ngai thatu zong zong te in zapa in chi bai le vek ole ole tun chuma po hian thil thleng rap thak tak atak nge ya thil thleng si kan en hawin kan thlir ho le dona video te abula changa atop thlingi min lo thlir saki min lo ngai thak sak le theu don ya July ni somni pakwa kumsang ni som paruk ani a hemini hian nidang ang bokin Gabriel le anaw mi chia sunilai chuan internet cafe nai bera an school work ti tora ro mana siamin an ina internet awm lo wang hian chutianga ti chu an nun phonga betlat to ani ngi a chu mai ba ka chutianga an ti awang chuan an ma ni tan takpo an in zomna a nge chwal phang ngi ani ti chuan tlai lamda ruk vela chuan engma ngai twalem lovin an ina tang chuan an chhuak ta a ma se thui vak lo an kal hnuwa chuan a u chuan a ro mana chu thlak ta thutin anaw sunilai bula chuan arwala akal velo tor thole abial pa ne na anin mu tor tho chu a shileta a chota sunilai chuan chotia a u ina arwa man a thlak ta thu chu mak ate em ema ma se chotia a u ama chawa akal shana chu awai khatna mai ani tola awangin soiboi po tumlem no chuan angoi le ta zoka ti chuan a u Gabriel chuan a le le va tor tho a shel hnuwa kongpeng le lama chuan akal zui ta ngala ma se chume chu an ona wa anin mu hnu na ber tor alo ni don jeng mai ti chuan a hnu tlai lama sunilai chu in lama ron thleng le in a u naw nu Gabriel chu alo la ho ve lo te chu a shekngal maya ma se achung te chuan ton nai tle rol ho chu ni puilai ti ani awangin rei tak tak an chwa thin thu te lo sein an ngai sak zui du lem lawa amai ro chu zan arun ni hnu po a chanchin engma she tor om tak lawa chuan an mang ang chan ta viau ni tor ani an no le lianai chuan Gabriel chu a han kol thina ma se chang tu ring an om lo ba ka WhatsApp ati po chuan message te han thon ma se chiar lovin a om char char mai se a ma se a hnuwa to ema tak chuan an chiar nge ni ti cheng takhian an hmu ta hlo maya amai ro chu chu ta po chuan chan le na reng reng chu an dong ho lo thung chu mai ba ka an kong khar bula mi pakhat alo in lan che chuan an mang ana chu a zol ta hle maya heta mi pa hi mi patlei rol lam ni in a chung da chuan Gabriel bial pa ni tora chuan an lo ngai mi a ma se chu pa chuan an fano Gabriel omna chu ron so tin a zo na chuan a chung te mak te chu a hlo te em ema a chan chu Gabriel khan abial pa ni na anin motor tho a soya wang khan anom don tora an ngai wang alo ni a ma se ani po ina a chanchin a hria tak lawa chuan makati in ti nge na a hriat lo mel ta hle maya chutiang chuan ni dang anglo takin Gabriel so a ho har mai ba ka anaw bula a sei ang khan abial pa bula akal box si lo nen hemi tang che hian Gabriel chunga chuan a chung te chuan thil dik lo tak a thleng ti chu an che theita a chuti rwal chuan anaw sunilai chuan a u ne na anin chen shan na la chu chuile tin chuta chuan a u kalna lam chu a hma a an chung ti om thin na lam ani awang khan ngai to zui nga ya po angai lem lo kha ni a ma se atuk alo in har chhawm chuan Gabriel chu abo ni te chu a chiang ta hle mai chu mai ba ka a phone chu nung reng ma se kol zong zong chu chhanawa a om ba ka an in chung borak po chu adang ta hle maya ti chuan hemi hnu hian a chung da chuan an hmel sha tho an chung hnai vai deuh te ba ka a thian te le a phangi po chu an ba bita ngala ma se an ni lam po chuan Gabriel omna tur om ang chu an lo shebik tlat lo mai heta alanda na chuan Gabriel chu chin hria lavin about top ang mai chu anita a chutiang ni ta ka chuan a chung da chuan pangai taka malak tuma ro mana sem le in anu lilian e chuan an veng chung hruai tu te chu a biak nuwa mi bo zon na chu an chan ta ngala hei ba ka hian a bo thu chu mi tam zo kina an lo hria theinan ko thlera te chuan a thalak chuan a lekha te chu an tar choi choya tin a chung te a thian ti le to ti hriat la mi tlom ngai ho te po in Gabriel chu an song ta ngal boka ma se atua ma chuan Gabriel chu a u naw no akal san hnu le kongpenga akal hnu khan an hmule ta reng reng lo ani a chanchin kan soime Gabriel vo re li hi kumsang khazakwa samkwa pariata khan Argentina a alo pianga kumruk mi ani hian anu le apa te chu in thenin anu lilianai bula hian a oma chuta chon pashon te shanin a hming chu Cesar Garcia ani a chutiang chuan a pashon bula hian Gabriel le anaw sunilai ba ka anu le le nei ten chuan
in khata cheng havin an khosak cho olsam lo hle ma se theitop choin an mamo ang te cho nei theitur hian rip takin an thokloma ma se engtiklai po in an ralmang thereng bik si lo alung ngai na tile upa ho jok te ina hria thiamna an tlak cham em awang chuan Gabriele chuan ril rolama har satna atok na sa thei em ema chu mai ba ka tleirol dang te ang bokin a thanlena konga chuan chawna chu a hma chhonna sa in an in la cho chol hadam nan le khazer nan hian atlak mi olawa ado thu samber po a hring tupa apa hnena in suan ro ani a ma se chu ado thu sam mai ani se chu mai ba ka apa cho ama to ka awa ema wangin in biak po na hun tha po an nei thelawa anin le che na po cho a tha thei mi lo ani ber ma se anin borak cho tor shem khopa anom to lo ema wangin Gabriele le anaw chuan anin cho san tora thutluk na siam taringotin reilo tia anom na tur chu apa tilama anute e Marisolia anti mai de cho an hota hlomaya chuta chuan kar khatvel wa omin an in anglo tak hian anute te in chu aral mon bik ba ka nuam po anti em ema ma se chuta chuan omreng thei bik si lo chutiang chuan she tak chunga an ina an net le hnu chuan angai te bokin Gabriele chuan ril rolama har sana chu atok le ta a chumi hnu atang phei chuan ami zia te chu adang chhona sa in haute te ya ain thom thin ba ka mi mitlak tumna po chu anei te lo hial maya chu mai ni lo mi pui pun khom na kal te chu sheom atita em ema ma se chung te awang chuan athil ti chak te chu thulpha atum ho lo thung amai ro chu anin chung khur borak chu anom lo thin em awang chuan ama chawa om shan chu adu to mai ba ka adu dan dana om hun tur te chu anga khil thin em ema ma se in lama computer man tur om lo mai pialama internet rin tlak tak man tur om box si lo nen chu chuan ati thwan op le mai zela an hnu a phei chuan Gabriele chuan mishang nia in shiana chu nei chhotel tilin anu le lai nen po chuan in ti thiam na chu an nei chho neu renga chu chapa anu la chuan a fanu hian eng har satna nge apal tlang ti po chu a hriat pui der se lo chu mai ni lo a pashan ne na ani le chena po chu dal tel telin anina chuan a him lo angin ain ngai te tel maya chumi wang chuan ama a in tun din chu ando thu samai ni to lovin thil ti ngai nge a chuan angai phata a ma se hetianga rel rolama har sana nei chunga heng thutluk na te a sema wang hian a hnuwa thil rap thlak tak thlen to ani phadon ta ani de chuan anuna mi poimo tak mai pakhat chu anu lama anu te e Elizabeth chami pasal Nestor Quintana khani en kunsang kha chakwa somret paruka khana pianga ani hi anchung ko zinga Gabriele biak tamberle apo berni en anchung ko chuan atuama hian ami zia hi anchi klem lawa an hmodana chuan minun nem tak in nga na tlak tak le na zom tak thokangin an shifura tin Nestor hi Argentina hun pakhata security agent sa thokmekin ama chuan mi je thalo motor chu omlo mai ba ka anchung ko anin hau boi chang po a in thiar filim zoka tang thin ani a chu mai ba ka in chung kor na te po atol huna khoipui ve mai thin chung ko han in mu khom chang po a tel ve mai thei ani boka chuten chuan anupe chung te bula chuan cheng ve in an ei tur te atom ba ka an chung ko nun phung ang chuan om ve a hemi ni wang hian mi mu dana po palang sar lo tak chung ko thila po mani huang chin pel lawa thil ching filmi ani a ma se huna kalzel nuwa chuan thil thleng te nau tak tak mun sang sanga chuan lo lang tanin chunga thil thleng sei neu te awang chuan mi tena Nestor an hmu dan chu ain thlak dang lam hlok don tatlat mai chu thil chu khatia Gabriele nu te Elizabeth ne na anin chen hnu khan anin chu chhosanin anom na atanga hlawak lo an chung dang te omna a chuan in son ta a chuta thil thleng chu a chung te chuan ani nei na top nuwa thil thleng tur pa ngai mai ni in an ngai dewa ma se chuta ahmalak na chuan thil chu a thlak dang lam don ta ani te chuan khatia Nestoran bulatan thatnu khan anun phung chu adang lam sotin aum dan chu tu ma ina an soi fia theilo ani ta hiala tin khatia anupui te in a chho san hnu khan anupui nen chuan na in bi popreng ma se abik takin Gabriele nen khan an na in bina sa zol hle maya anhuwa phei chuan Gabriele ne na hun an hmang du na sa ti mi ta photo te po chu om tanwalin chuta a hmutu then khate phei chuan eng in lei chinange an nei ti chu an sei mai theilawa chuta mi pakhatina a sezel dan phei chuan
bus an chuang dun lai hi alo mu a chuta chuan Gabriele chu Nestor mal chunga chuan lo mu in Nestor chuan asam alo chu sak heu heu ani oma amai ro chu thil thleng chu thil ni dan tur ni lo ma se an chung ti bula chuan engma an soi lo thung ti chuan a hnu a phe chuan chu pa chuan a hlo wangin a soi chuak ngam lo ti chu an pom ta hiala chu ba ka an chung kwa ti dar tu ni le boina siam adula wangin ngoi chu a thlang le ta zok ani ome eng ba ka hian mi then khat po in chu tiang thil thleng chu lo hu ve thobin a then chuan Gabriele chu Nestor chena bula chuan an hmu fo thin thu an sei boka achang phe chuan building chunga lutin darkar khata changa darkar ni don te a om thu te le a hnuwa ngoi renga a kal bole mai thin thu te an soya ma se heti hunla hian tu ma in an beng khon do lem lo tin Nestor le Gabriele nu te te ani nei lai khan hanrin hel tur kha an om la mai ba ka anin chen hnuwa po Gabriele chuan a tlo thin thu an soi ngai lem lo awangin hanrin hel na chan tur po kha an om lova chuti rwal chuan chung ko member atanga thai chiat lani chi alo ma se a che dan vel ero chu ama du thlan nge ni te chu mo mai rwal ani lo thong ani te chuan Gabriele chu a chung de chuan om na chen sia thi an tum ngai lo mai ni lovin a thian te komin emo thil chul dang atia chuan an ngai mai thin kha ni a ma se a hnuwa an thil sha chwa tak chu Nestor khan boarding building school a khan room te takte pakhat lo lo in Gabriele kha leng turin asom chin alo ni a ti chuan ama chawa Gabriele chu vakal thinin ngoi ringin akir le mai thina chutiang chuan anin lei chena chu chung in po tak tia soifia zoro lovin lo ngeta po ni se chuti lai chuan anin zomna chu thuk tak ani to ani ti hi tu ma in rin ngai na an chelo ome ma se abo tang che khan thil thlen dan chu alo lang ta war mai ani chuta an sia chwa zel dan chuan anin lei chena in chan lai hian Gabriele chu kumsom pathum mi chau alani a Nestor ero chu puitling ne to in na po kha anei to a chuta ra no pui nei to ani awang khan ngai to na po ati thui hle ome chu mai ba ka mel shiat lo mai ni lovin anin chung khura puitling anrin rol ber niya ngai ani boka chuti lai mekin Gabriele nuna in rol vak ngai lo a thian de chu ron tong chhuak vel in chuta chuan mi then kha chuan Gabriele le Nestor ati in kara khan thil diklo a thleng ti kha akoma an lo ring hel to ani oma chu mai ba ka a thenin Nestor chu Gabriele te school bula khan mu fo thenin chuta chuan a thla hor fo thin thole chuan nam chi sang te siamin alo thin ani oma ti chuan heng thu Gabriele chungtena an shat nu hian an ngei to na langta chu in a chelna chi khat ani tak ba ka a che dan phung chu chung khat leina te che dan nen chuan ain rem to lo te chu an hreta ani hemi hnu hian Gabriele nun dan chu police chuan chui le in chuta chuan ami biak zong te chu hriat tumin an be le ta a chuta chuan achang phei chuan in it sik na te lo lang hialin Gabriele khan a thei to pin a thian te kha a kom dan chu siam rem a han tum thina ma se Nestora lo in rol ve thina chuan na satakin a zelen na tur chu a dal pha ni in alanga tin abul nai mi te soidan phe chuan engtiklai po in Nestor chuan a ven thole achang phe chuan a kol a chan lo hian aron kol non tluk thin thu an soya heta thoshi tu te na an soi zel dan chuan Gabriele omna le athil ti te a sha zel du na chu ami za chalo tak a chwa chana ani thu te soin an hnuwa an chui chian le na phe chuan mase sa chang hian Nestor chuan Gabriele chu a hne na changa lata sota a pu thole in soifiana a phut thu an hu chuak ta boka hengba ka hian a thian tina an soile zel danin Nestor phalna alak ma sak phot lo chuan Gabriele chuan school function te po a thol fo thinin an soya hemi ni wang hian Gabriele phe chuan chung ko khau taka ang hialin ain ngai ni an soya ma se mi chen khat phe chuan heng bo ruak thil thleng zong hi mi pakhat siam ani ti hi an ring phakher om lave ti chuan a thian pakhat chuan rei tak a zalen to lo thole tu ma bula soi chuak to lo tura ati Gabriele na a shil chu ron soi chuak le in a hun lai khan tle rol ti vel mai anga khan langma se a hnuwa chuan omje thuk tak ani ti chu an man thiam ta chi a chuta chuan Nestor chuan Gabriele chu voice message te lo thonin a okila chu ngen na o atang hian thu pe o a thlak lokin rin omlova a pu ba ka do soi anga te pu suin arin omzia fin fia tur hian a phut chiam boka
chu mai ni lovin Gabriela in ama angrwal thian akom po hian Nestor nun phung chu na sataka in thlak dang lamin Gabriela bula midang om tura angai to ringot po khan adu lo na sa hle ti chu a hria theida bok ani le chuan chui chian zel na atanga alan danin anin kara thil thleng te kha aso sang to hle ni ti chu a hria theya ma se Gabriela in a thei ang to ka hlot atum po le Nestor la chuan a thu hnoya da atum na satve ema wangin a thian ti ne na anin kom po hian ami zia chu adan sol ba ka a hmalam hun po chu soi adu to ngai lawa chutian chuan Nestor chuan a thu hnoya hian da nge te emin avo na sa chen hle ni oma ma se heng thil te hi a chung ten a chung a hian a thleng ti hi an che der si lo chu mai ba ka Nestor chu pon lama chuan mi fel tak anga alan chin ba ka mi hmuwa ami ze tak tak hi a chwa ngai lawa amai ro chu an chhe zel na atanga alan dan chuan a chung te hmuwa hian mi za om tak angin langma se an hmu phak lo china ero chuan mi hla om tak ani ti chu an hre theita ani heta chiang taka a che zia vel an chui hnu a phe chuan phadro lovin thu chiang chu alo lang ta zela mi mal zelin na ti than op tu mai ni lovin a kum dik lo taka mangtang ka ya in zom na asia mai ba ka achung terin na po chu ati chata hial mai he mai ba ka Gabriele chan le chuan a hnuwa an soi le zel danin thil thleng dik lo a ngei ni ti le Gabriele ngoi reng na chuan hlauna le zana asia mai ba ka a soi chho chuan mi in an oil awang ti chu a hlau ni nan soya ma se chutia a hlauna awanga angoi reng na chuan Nestor tan chuan hun thatak siamin akumakum a thu hnuaya khan ada thei alo ni chutian chuan anin chunga Gabriela in puina le hria thiamna adon thatlauna chuan Nestor tana bitum ol sam tak ni phain atira achung te angin lo in lan ma se a hnuwa chuan atal chho theilo na pakhat anita a chutiang chuan zoi zoi in thil thleng rap thlak tak chu an hai chok tanta ani ti chuan khatia Gabriela e abo hnuwa khan chuitu te chuan a u nau nu te anu te abel pa ti le michin khate chu tho an zot fiata a he mai ba ka Gabriela le a u nau nu sunilai te anin chen shan na bulvela lo cheng da chu tho an zot fia boka chuta chuan a thenin kamitlaya kha mi pakhat ne na an kaldun thu te lo soin adang pakhat le chuan boarding building lam an pan tho a soile ta hlo maya heta hian a hun le location atang chuan nu chui tu te chuan Gabriele chu adu thu nge ya kal ani ti chu an ring thiam ta a chu mai ba ka ama a thian te engma soingam lo ti po khan an thil shat ang te chu ron soi chok we ta sap sap lomin chutianga thu shat bel an ne chhozel ta ka chuan thil ni na tak chu alo lang chang don ta ani ti chuan an nu chhui zel na atanga a ming kan lam rik ngun tak em an chung ko zinga mi tho anu lama anu te pasal Nestor chu thu zo fia torin police chuan an lata a atira Nestor chu an jing tokin rei tak chung anu pui chung te ne na anin viak to lo thu te le Gabriele nun dan a hriat lo thu te soin abo na a ai nam hnoi lo thu te chu a soina sa hle maya tin chung kolama thil thlenga ain ro lo chan po kha anu pui Elizabeth ne na anin chen to wang ani thu te a soida boka ma se nu chui do te chuan a thu soi chu an jing hlel tlat mai a chan chu mi ta mu to ten Nestor chen a Gabriele an mo fo thu an soi awang le a thian ten Gabriele chunga a che zia an soi awang khan Nestor chu an rel hela chu azol so mai se te chuan nu chui tu te chuan Nestor chu na sataka an do ba ka an thu shat ang te chu an zo te ta a chuta ze chuan azam cheto tak zet anima na a thu soi te chu thakwalin amma a thu soi nen te chuan ai nang talo hlum hle maya chumi ni wan chuan atira ain rol anga lo ngai tu te po khan an rin hel pha ve tan ta bok ani ti chuan ni rei lo te hnuwa Nestor chu police station a chuan ron in lan li in chuta chuan officer abiak du thu aron soita a Gabriele ne na anin biak thin thu chu officer ne na chuan soin om na hria angin ain soita boka chuta ain pon zel na chuan thil engkim chu ain thlak danglam biak tir don ta alo ni a soi zel danin khamitlai Julai ni somni pakwa khan ama a anti thindan ang bokin Gabriela nen chuan anin hmu thu le azana chuan ani ti thiam lo thu asoya ma se chuta chuan kot in thlang na te thleng te hialin ain sum zo to lo chuan Gabriele thi pha ko phel na tur chuan a chetamaya te chuan a ruang da na chu soin chuta chuan mutbua a tuam hnuwa boarding building school a thu rok thu asoita a
mase atum wang renga ati lo tho chu nasa takin a soithung ti chuan Nestor soina hmuna chuan police chu rang taka vakal ta ngalin a room lo an han lo chuan chui tu ti chuan Gabriele rang po chu an va mu ta ngala heta hian uluk taka tuamani ti hria takin room kila chuan lo omin a hmuna chuan forensic specialist chu kau ngal ani boka chuta nu chui tu tina an soi zel dan chuan rang chu room chunga ni engma za chu alo da to ani ti te an sheta a hei ba ka hian na chui tu ten forensic te satana in chunga bongra then khate chu an lak nuwa an tes nuwa chuan alandana Gabriele thina chania langta chu akali ahnar chu hubbe ni in boru akatlak chamawang khan athita ni nan soya mase atak samun danga iro chuan hliam dang engma a omlo thung amai ro chu an zo na bulbern ta chu engtiang taka thinrim nge ani anga khatianga rap thlak taka ache du tak mai le ti chu an zo na lian tak ani le ta a heta mi chen khate ngai dana chuan it sik na awang emo Gabriela e alaka tanga ain lak shana wanga puitling in sum zo to lo thil ti ani te chu an ring ta hloma te chuan hetia ain pona hi Gabriele chungte po chu hria tir hmal ni in chutia an no chen pui to thin che ja chu oi har an ti tak zeta chu mai ba ka Gabriele patea mi duat tak thin le ngai sak tak thina an sei chu Gabriele nu na ti top tu chu alo ni tlat mai chu mai ba ka mi tam tak rel ruwa po he thil hian chiana tam tak ron thlenin an ma ni hnai em te an rina po chu a ke sum zo ta vek maya tin Caesar Garcia Gabriele pashon po khan thil thleng chu a oi thelo thu te soin Nestor chuan a cheche a rin hlel tur ati lan ngai lo thu le mi zong zong po ina a chung te chinga mi pa ngai tak rin tlak tak anga an hmu thin thu a soitel te hiala ma se a una no sunilai ve thung chu mi bula engma soi velawa ngoi renga shom taka lo omen alo tor tlok tloka tin ano lilianai po chu lungcheta ka lo tapin afanu a hlo awanga alungai na chu asan na anga insha na chuan ati zo so mai boxi te chuan Nestor in pona atang chuan hu chuina chu chunzom le ni in law enforcement lam te chuan a in pona chu thudik nge ani ti an fin fia le angai ta a heta Nestor in pona a arong omna asoi badana te khan nu chui tu te chuan shem na nep jok ator thinan fin vervek a chwa nge ni in an ring ta hle maya tin heng zong zong hi thu boy ngai to ani chhozel awangin thu boy a hian atil vele ta bok ani chutiang chuan ain pona atang le Gabriele rong mu ani atang hian Nestor case criminal investigation a chuan son ani ta a ma se court ma saber an nei chumin thil thleng chu ain let le ta thok mai heta hian Nestor chuan ain pona chu hnokir le vekin police ten an ti loi tir thole adik na chanwo an shilo angin asoita a chu vele Nestor attorney chu ronche ve tangal fatin boarding bilan hu chheina chu waran nei lawa pa ngai taka an ti lo thu asoita boka ma se Gabriele chungte lam chu ron inveng vele ngal fatin chuta chuan text message le voice message mai ba ka ama a meta mutu te in puana an lo la khom to kha an pholang vele ta ngal sata amai ro chu thunei tu te chuan Nestor chu ril rulam chian lo na nei anga pu in athil soite po kha omzia a shet lo thu an soya ma se prosecutor te ero chu an din nga ya khan na ding ve tlatin attorney pakhat chuan Gabriele thina chu thil thleng pal mai ani lo thu chiang taka soilangin chumi ti chiang tur chuan Gabriele kutina Nestora DNA an hmu awang khan ti luina nge ani ti a chian thu soya tin mita mutu te in pona po chu ko drama om hautu po chuan an ngai thlave vek bok ani heng ba ka hian Gabriele thian ten abo ma thlakhat malam khan nasa takin rilolama har satna a to thule Nestor thunnoya a kon thu te soin midang kom hlim a phal ngai lo thote ba ka anin biak na a Nestoran avona thote chu chiar chho ani ta vek boka ma se Nestor attorney chuan ati dan chu ron thlak le in rilolama har satna a to zo lai tak ani awangin khatia a che thoka aron soile a tin Gabriele ne na ani le che na po kha a nge lo thole apa ngai lo tho a soita boka ma se heng a tho soite hian Gabriele chung te thian chu atirim em ema a pashon phe chuan boina a siam pha nge nge ani ome ti chuan tel chung zong khan Gabriele nu lila nei chu in sum sham zelin che son tin chu a mai ngai me olawa tin a chung te po kha an din na ngai a chuan a ding rengin hei hi khe satlia mai ani lawa in phasanale mani masel na awanga nona chan pha na ani mai pi alama
he thu boy hi anrina phasan tir tu ni in nestor la chu an chung ko member ani awang khan anril ro ati na zol pha hle nge ani te chon thu nei tu te bula chon chung ko in nei chena ti chiat na awang te ti luina awanga athu hnoya da atum na tile atwar tu ruang da bo atum na ti awang khan gabriele chung de chon dam chunga lungina tang turin an ngin ta hel maya ma se nestora attorney lam chon lo hnial ve in anin hnial boy ta che maya amai ro cho thu nei tu te cho thurel fel tur hian pona ma wa chwakin courtroom bo rak po cho asang ta hle maya amai ro cho hetia thu nei tu te courtroom ma an lo lu le hnu hian nestora cho first degree murder case order ni in dam chunga lungina tang tur hian thu an chwata a ma se chutia thu chwa an siam lai chuan nestora ero cho engtin ma awm ho lo thung chuti lai mekin courtroom kil khata chuan gabriel nu liliana chu lo chapin apasal chon alo ko ve meka chuta ami tui chu loma wangni lavin atop kharna longchhia thlak tak wang zok cho ania chuti rol chuan ro re na dik chu changma se an fanu ero chu an dam chung zongin an hmuto don lo ani ole kan video te atop thlenga minlo ngai thak saka minlo thler saka wangin in zawai chunga lom tho kan soya he case in ngai dan te comment section ma in lo soi vele chhodon ya